Ahmasa in chibai ka buk veka cheu he ka channel thar Shasel in puiti hi khongai taka min lo subscribe a like le comment te min lo pek sak cheu turin ka ron ge na cheu khote takte pakhata hian lo nei tur re thei tak mai hi a oma nupui mel tha le duam tak anei bokani lote nein thlai te chinga a thok rim thin hle a listen sa hnuaya chuan rim takin hna a thok thina chuti rual ero chuan anupui ve thung chuan alan nal thei dan ngot chu alo ngai to ve thung ani a pasal na thok chu pui emo in chung khur na chu ati tur reng reng a angai lawa nun nuam takin anung ani ama ero chu nun nuam taka nunge tilo chuan a hlim chuang reng reng lawa a pasal chu sum tam tak thok chuak turin adu ani in cheina man to tak le thom hnomoi tak tak leya la lei chhun jom zel chu adu thu sam ber ani lo nei tu pa chuan anupui chu mangai em em a anupui hlim taka siam theina thok rim zwal sau sau ani ma se engtiang point thok rim ma se sum tam tak hlo chhuwa chu tan chuan har sa ve viawani anupui la chuan mamo anga in poisa dil renga a pasal thorim le hazia po chu a chhut ngai lo ni khat chu anupui chu adam lawa ana hle maya a risel na ngai to lawa a moina ringot ngai to thin wangin ani ani telin chaklawa ana chu zwal tel tela a topa chuan a boral tangi ngi ani lo nei tu pa chu ril ru na hle maya dileng zan khwai in trap ringot mai ani phum mai po chu phal lovin ngai to na thatak ania atuka chuan lo nei tu pa chuan a nei zong zong chu shalin longte takte aleya luidung chu zo pui zelin pathian ne nupui chu ti dam le thei abe se ani ni tam tak longa chuan chuangin akal zela dikhat chu chhum na satakin chulai hmun chu ron khua engma po mu thei talo chhum chu ron kiang le a tlang sang tak tak te chu hmua chulai hmun chu pathian chen na hmun ani a ring ani tlanga chuan lonin anupui ruang chu apoma chuti lai tak chuan putar pakhat ron kalin chu putar hne na chuan pathian ni emti nan chanchin zong zong te chu alo shila putar chuan nui chung hian pasal thatak ini a engwanga inupui chu ron nung le thei tura du ngei ni ati a lo nei tu pa chuan kanupui hi katan chuan engkim ani a ka hmangai bokani ti in tinung le sham turin angena putar chu alu bungat nga chung chuan inupui hi hmangai em awangin thuruk ka shilang che ithisen far thuma hmuya farla ti chuan lo nung le don ani ti in thu acha a ma se thil thalawati le chuan ithisen far thuma wanga dam le ani ti shat thir don ya putar soi ang chuan lo nei tu pa chuan rang takin ati ngala magic akmai na mit chu ron meng le a alo nung le ta ani lo nei tu pa chu lom hle maya ina chuan shrai ho le ta ani a pasalin engkim alo shala engma nei to lo ani ti shat chuan nupui chu lungai em em a luyan omlai chuan thil tam tak angai to a tuna chuan makeup le thomhno po engtin nge ka lei thei to ang ti te angai to ani lo nei tu pa chu bazara chu le mo te lei turin akala a pasal kal hnu lok chuan an long bula chuan long lian le moi em em mai hi lo kala a nei tu pa chu hausa tak mai hi lo ni a chu mi hausa pa chuan lo nei tu pa nupui chu a ron hu chuan hmel tha ati in ron du ta em em maya mi hausa pa bok chuan kabulai ron kal chuan idu le imamo zong zong kalei sakang che a ron ti a lo nei tu pa nupui chuan thlem na tokin engkim thei ngilin chu mi hausa pa chu azuita ani lo nei tu pa chu ron kir le chuan anupui reng reng chu muzo talawa mun tin reng chu zong ma se mu ti reng anei thei to lo ani kum khat nuwa chuan ni khat chu anupui hlui chu mule a hnina kir le turin angena ma se anupui hlui chuan lo du to lovin lo nei tu pa chu thinrim kher mai ishe to mia nange kathisen parthumu wanga ron nung le ini hi anti chuan anupui hlui chu ron nuin karon kir le iduamo a tha lom ti pa in a ko zung tanga tang chuan thisen farthum chu ron chhuatira ma se rang takin a hmel chu ron dang hal da vek maya a chak lo tel tela lia chuan atluta ani a thinon le ta ani a mai ro chu tun chu mai ro chuan thil mak tak thlengin thosi a ron chang ta tlat mai chu thosi chu zantin thlokwalin mishing thisen dot tur zongin akal kwala chutianga mishing thisen dot thei chuan meiche hmel tha taka chan le the a in be sei ani